Awle, tunah chuan chart siam dan lampang kan en ho ve leh thung ang a. Hei he lampang hian en ta ila day, Monday atanga Sunday a intar thla a, tichuan a piahah hian chung ni hrang hranga temperature in an loh dan kha a rawn ziak thla bawk a. Tichuanin chung chu a chart ang zawng khan kan entir dawn a ni. A chart pawh hian en ta ila hei ber mai hi a chart chu a ni a, chuta temperature hrang hrangin an loh dan chu hei 23 a nia, 21, 22, 25 a sang ber a, chuan 24 hian a tawt a, 23 te khan. Chuanin Thursday ah a hniam em em a, 14 ah a tla thla ve thung a, tiang khan chart chuan a entir a ni. Eng pawh ni se, hei hi chart lampangah chuan kan vawikhat zirna a ni bawk a, keimah kan ti chhin ve leh kher ang a. Hetianga rawng chi hrang hranga kan han chei dan vel te hi thenkhat hre duh leh tlat te kha awm thei a ni a. Hriatna ti zau a kan sawi tel ang a, pawimawh berah chuan hetia chei ran te hi chu pawimawh ber lam a ni lo a, a information ber a khi a pawimawh zawk chu a ni. Mahse lesson ah te kan tih lan takah chuan kan ti ve zel a ni ang chu le seat ṭulna ah phei ang. Tah hian days tih kha chhuang aw days chuan tah hian temperatures tih kha temperatures tih kha kan chhu ve leh thung ta a. Tichuan days ah chuan Monday atangin in tan ang a, Monday aw tichuan Monday atangin Sunday thleng tikhian ti zau deuh ila. Chuan a temperature kha chu 23, 21, 22, 23, 21, 22 a ni ang a, 14, 25, 24, 25 tiang khan a ni ang. Ti zau deuh ila. Center ah han dah phei ila tichuan area kan fill tawp anga tihian kan select anga a area khi a chungah hian area fill na kha chu a awm a rawng dum dal lampang kha tikhian han pe ila tichuan control hmet chungin an ni kar dang khian kan select dawn a ni control kan hmet bet anga tunah Monday kan select a. Monday kan select a, Wednesday, Friday leh Sunday te kha ka select ta a ni. Tichuan ka tih ang step hi lo chhinchhiah tawp mai ula, border kan pekna thinah khan kan lut ang a, top and bottom border kan pe ang, top and bottom border tikhian a lo awm ang. Tichuan thil dang tluk lem lo khan a la in select reng lai khan Khalai border chhungah bawk khan lut leh ila, khutah a mawng berah hian more borders tih ah khan kan lut ang a, aw tah hian kha border tuna kan select mek a khi eng lek haw leh a colour ah a var kan thlang ang a, tichuan a chung zawk emaw a hnuai zawk emaw kha kan pe var tawp ang a, chu chu ni mai a chung zawk hi in pe var teh ang tikhian okay kan ti ang a tikhan tiang deuh hian a rawn lang mai dawn a ni. Helai kan siam dan chu aw helai lang chiah lo deuh a nih pawn siam dan idea chu kha zawng kha a ni mai hle. Tunah chart kan la chhuak ang. Chart kan lak chhuah dawn lai tak hian kan information khi ti hian kan select ngei ngei tur a ni. Kan select anga tichuan chart awmna chu hetah hian a ni. Insert ah column tih ah hian helai phei zawng zawng hei chart chi hrang hrang an ni vek a. Tun bikah chuan column khi kan mamawh a ni a. Tichuan kan lesson kha ah 3D awm lo chi plane put mai a ni a hei kan en chuan plane tawp mai a chuvang chuan a plane tawp chi kha va thlang ve ta mai ila column ah a hmasa ber pawh hi plane nghal em em mai a ni select anga hi chuan rawn chhuak lo tawh mai ang thil dang kan tih zui hmain helai vel functionality hi en ta mai mai ila a pumpui thu hian helai kan click hian a in select a ni mai a tichuan heta kan click hian a line inrin pheiah hian a line zawng a in select ang chuan a line inrin pheiah chiah chiah kher a ni lo. Hemi line inrin zawng zawng te nen hemi i ri ina a huam chinah hian duh berna han click tawp ila tikhian helai a chart area ngawr ngawr tih chauh kha in select a lo nih chuan pawh hlen hlek pawh te hret kan duhin khalai atang khan kan adjust thei nghal tihna size a kha aw. Tichuan hei engtin nge ka sawi ang helai i a intung chho ah hi a series hemi a ban tih angin sawi mai ang Zopa takin heng hi pakhat hi click ta ila A vaiin a in select pup mai a, click dawn leh ila kan select lai chiah kan click lai chiah kha a in select ang a malin a lo nih chuan a vaiin a ni emaw a mal te tein a ni emaw kan duh angin kan khawih danglam thei. Hetah a tir atanga kan lo zir tawh hrang hrang atang khan entir nan format ah ah save fill ah ah chhung rawng hi rawng chi hran hran kan pe thei a eng a sen tiang kan duh duh chu mai ni lo picture pawn kan fill thei gradient pawh kan pe thei. Chutah texture te pawh umm hei pe chhin teh ang hei hi aw hei a line hi ti dum tak deuh teh ang shape outline ah a dum kha tikhan kan duh ang angin mi mit la tur emaw khatiang chi kan kut chhuak hrim hrim a kha kan thiam hrang hrang kha kan bel duh chuan tim miah lovin kan thiam hrang hrang kha exercise mai tur a ni. Tichuan kan chart ah khan a pawimawh lem loh chuan heng a rawn chhawm te hi chu duh duh hi kan delete thei bawk a. Umm kan chawi sawn thei a, kan pawt lian in kan pawt teh thei a. Tichuan kan chart hi en leh ta ila a chhung khi picture in a in fill a ni. Chu mai a ni lo a, hei a sirah hian ah a chho zawngin days tih in chhung a, a hnuaiah hian celsius tih a in dah phei bawk a. Chutah a pawimawh ber mai ah temperature hrang hranga kha a chunga hi ti hian a rawn sawt a ni khin khi value tiin kan sawi thin a, chu value chu inthun phawt teh ang eng haw le. Tichuan a table hi kan select anga hetah pumpui tawp khan invawi khan hmuhna a ni dawn a uluk deuhin a step hi lo en ula. Layout tih ah hian umm ah data labels tih hi a lo awm ta a ni tah hian. Tah chuanin kan value a kha a insawnna chu a chungah khan a ni a en leh lawk ang. A chungah hi a indah thap mai a. Chuan tuna kan khawi mek ah khan en ta ila data labels tih ah khan kan luh chuan khi center ah a lo awm a inside end inside base outside end a pawnah ta kan thlir ho tak ang khan hei hei select tih ang a pawn a lo awm mai tur khan khi a value ho temperature hrang hrang thawh tan atanga engine nia a in an loh dan zawng zawng kha aw temperature sang lai chu rawn sang deuh a tih khan a rawn sawt a heng hi a value te chu an ni. Tikhan value insert dan pawh kan hre mai awm e, option hrang hrang lo awm te nen. Le tunah chuan picture kan insert ang. Hemi Excel worksheet hrim hrim a picture la lut tur chu ni ila kha Microsoft Word ah te pawh kan sawi tawh a, insert ah picture kan ti mai, picture lak luh pangngai. Mahse hei hi chu picture lak luh pangngai a ni lova, kan thil neih tawh sa chhung hi picture in kan va fill dawn tihna mai a ni. Chuvang chuan Thil save hrim hrim a chhung kan fill dawn khan format ah save fill ah kha picture in kan fill mai ang. Rawng chi hran hran te kan fill thei ang chiah khan picture kha option chi khat a ni mai. Tikhan kan va kal ang a, picture hi ka nei lem lo a, mahse hemi hisap hian pakhat chu ka nei ve ran a desktop ah hian umm beach lem ka han click a insert kan tih chiah khan chu ka thil neih mek save chhungah chuan a rawn lang mai. Leh tikhan eng nge la kim lo ta le? Kan va check chuan umm hetah a sira days tih inchhu chho leh a hnuaia Celsius tih inchhu phei kha a ni deuh mai awm e. Aw tichuan le layout ah umm layout ah a hma kan sawi tak ang khan layout ah hian umm exist titles tih awm a ni hei te hi. Chuan exist titles tih ah chuan kan han lut ang a. Aw, tah hian duhthlan tur chi hnih kan nei nghal horizontal axis titles tih leh vertical axis titles tih ah hian. Tah chuan horizontal hi kan sawi tak thin ang khan a phei zawng sawina. Tichuan vertical hi thil a chho zawng a chhuk zawng 90 degree sawina a ni mai. Tichuan a hnuai kal phei tur Celsius tih inchhu phei tur a kha horizontal axis titles tih ah hian aw hei a ni nghal thlup mai. Title below axis tih hi kan hmang mai ang. Chuan kan han click chuan exist titles tih a rawn lang kalh mai a, hei hi kan duh angin kan edit mai ang, Celsius tih khan kan thlak mai ang aw, Celsius tih khan. Chutiang chiah chuan helaia kal chho tura kha kan va la leh ang a, chu chu layout ah tho exist titles tih ah tho khan vertical a ni ve thung ang. Tah hian rotated titles tih hi hmang ila a dik a ni mai, kan click anga tikhian khi a chho zawngin exist titles tih a rawn inziak a, tah hian Days tih kha kan chhu chho mai ang. Umm. Days tih kha kan chhu chho mai. Awmna lai takin hnim zawn a awm a lang sar vak lo a. Hei tian select ila hrut ila ah a hawrawp te pawh kha kan duh chuan kan ti lian thei ni meuh kan duh ang. Kha kha chu kan lo hriat tawh sa a ni. Umm. Tichuan chart hmanga kan thil neih te display dan tlangpui chu tikhan ah kha zawng kha a ni mai a. Tichuan a bul tang khan in lo ti ve leh chhin ang a. Khing eng nge ni a chart chhung kan tih ang chi te khing zawng zawng khi in lo hriat tawh hrang hrang hmang khan in duh dan danin in khawih danglam anga in chei vel anga in thil hriat thiam in hrethiam tih lantir nan khan han chei mawi deuh tek pawh kha a pawi miah lo. Kan lesson ngo ngo kha chuan thil idea min pe sela a dang va hriat thiam nan khan hman kan tum dawn nia aw. Le han ti ve leh chhin dawn teuh le.